Sawi nghal thawr mai nge. A Sunday vawk sei tur kha a Sunday vawk sei tur kha uilo ei zawh sak vek a, thirim tawkin kawngpui a chhuah a, thingfak nen mi inkhawp kal vang lai takin ui phur deuh hmui mum ti lung hmui ka talh dawn nia. A thing e a sermon kha teh a thing awm sin. Chawkawdar zek khawm sia, a sermon tui bawk sia, a sermon ri bawk sia chawkawdar khan i i sawi chu rawn kal nghal mai rawh a ti. Ka ti vel mai mai leh kha. Tah takin a ko mang pakhat ka hrilh mai mai tiang chu. Ko mang khan i lukawlh chu i vanram kai tur lo tia. Chu chu mitdel pahnih hi van ram kawt chhuahin i An ding dir ni. Lukawlh chauh kha rawn kai zel a, a lukawlh hi a lut thei an ti zel a. Sambuk deuh rawn phei ve a hriam. Sambuk deuh rawn phei ve a, bungbu chu a rawn phei ni chu. Chu chu a mawng a lo khawih sak a middle khan, Oi, lukawlh lo i, na te bar in then ve kha la, lut kha ro. Kal mai teh, hai, a ni chauh a lo. A ka nu fial tu ka sawi ve mai, ka nu fial tu tak tak kan chhungkaw hi insawi a nuam vak lo a, kan chhang chhiat lai ka kan la naupang lai nia ka nu chhangban a zuar thin a, kan ra thei ve thin a, naupang lai chuan chhangban a zuar a ni, a zuar apiangah khan a lam zel a, a hralh zo vek a, a tuk a tlang i chhangban zawrh kha a hing a ka ti nge i rawn zawrh ang te A hin van lo ka lam zel a ti. A thing e. An hawng dawn chu. Oh, ka bai lo i. Ka la sawi kham lo.